Ole clear to te hin savain si bai kala buk le evek chewa voina hianin kari potchak em Anthurium le Jeranium kha ka Vihdan tuna hianin perlite ka cha ka perlite cha khala thlenga ka mang chak to em a tunlai he shitlang ka nei ve tlat me ka odi ching don reu me amero chu video kronda sham shama in vedu ta ka tin he perlite hi gezi khat ani a athakup me a cheng cha thum som li pokwa in no thlenga chuwang chuanin he in cha vedu ta ka he plant care ti ani ta Flipkart ta tanga ka cha ani chuan kan han au penanga nge perlite ta thaim asom lu tukem som tu om ve china perlite hi mo dip deuh ang khani lo sham ka beisia chuan kan endik don ni chuan Anthurium te Anthurium ta na le ka song bol dan te ron da lang dona chuan Jeranium te kan report kan phun thadon ni chuan vo in chu na kan thok don ni chuan hei da hianin perlite ka kar ha ron da chuaka khu a thena dipo oma then a ro om boka ain ang lo khop maya chuan ko pitlem le ka mix kha tian ka han mix sa chuan perlite nen ka han mix sa then kha chuanin kan mu thin thawanga then kha te po hian Jeranium hi perlite langa te po han an lo vit thina chan chu Jeranium hi troi du em a kha wang khanin azung troi veng tu kha anita a troi turveng tu kha perlite he atangka em ani chan chu tui kha lo hi puyamo kha zung troi veng tu thatak pakhat ania kan mu phak le kan ban phak ta chuan ti hianin Jeranium ho kha kan vit thave le don ani chan chu tun tum Jeranium kha kan vit normal thona in ve thi po kan nga em a he ai eng ka ta sa ti hian khan vit thadona chan chu troi ka law lu tu ka rai ron sur le thina dong hianin Jeranium te po kan le in phun chuak thungam lawa kan phun chuak then khatte alo thile a tiang khanin kan enkol dan kha aboi thla khop me greenhouse nei to chon kan buai thei khop me pangparang in tu te mo chawang join green fura hi chon a vulvak thei lo ni engpo ni se ti khan a the ang khan kan han in enkola tui kha ka leive lo chon ro le tuk dona tlem te ka han leive a ti hian mun hul thalaya ka da vele tup me don ni cover don lawa wa blu tuk ka law box sia tholeng an ngei an ma mo ve tho box sia chuwang chuanin ti hian ka han da anga ingpo ni se ni e pangpar ngai ne tu te hi kan boi ro ve em thina for lo thlen hian kan pangpar tam takin min thi sana rilunat takin a chang kan ama sial kan nei te an thi a jira kher lo po saron te po fura hian sial kan thi du em ani le thatta kan swang bol chung pu in ruanan tu pakan da chuan an lo thile nge thina ke po in pathum chu ka sun ve le atun fura hianin tikina video shante bo kan la siama nga saron chung chang kha non soi pa in duna chuanin he ka perlite lo thleng thar ka lo ma he rooting hormone hi kan mang ve le don ni chuan he pani vi tur kala ne ya sial an ni si a heng ho te hi a thi hi ka law em a uluk takin kan vita troi du lu tu ka mo ka sei tu ang khanin for hi chu Jeranium Vihdan chuan lo tlak lo khop me ama ero chu outdoor vichin tan ka ti na ni chu greenhouse ate chuanin for kha om je om lawa ma se borok chu anong khop me chhum tam na rama chuan tiang vel kha kan ni a import ni se ti khan perlite te ne duluk takin ka han vit le a ko pit le tlem te nen mo thatura ngai la engpo ni sengin kan lo so le anga zung hetia an kai mu ya nuam ve a langtlang a vi mo chawang chon transparent a vi hi nuam ka tia zung ron kai dia ka han mu te han min ti lim em thena ni chawang chon pangpar hi chon min ti ha min ti lunga ya min ti lim boka pangpar ngai tu te chu kan sha thiam ve khami mu lo hian mi shat lo hian kan buai em thena ni ka ti na sakop mai tu na chu ka dama chiang lo mo tong du lama kala khosik te han kan tong du thina then ka chu ma sengin ka khwai chu siklu tuk lo dewa ka oi changa mo na sengin hetia ka lak lima video kron upload lo hi chuanin ka lo thengila ka lo pai le ti zela phone clear ze la ngai wang hian rit chak vele tu ka chawang chuanin perlite thi atangkai em ani kan soi to thina azung troi veng tu that tak ani a tui kal ra thattir tu ni a azung kai thanna ko nga po pui bo kan ni chumo perlite thau hian chuan tuna hian he hi far ni a kan in kota far pakhat kha arawa
hei hi det ut angani meita a kor kha ka hi ka va hi ka chuan hei mos te aron trawa mos traw ang len hianin ka chep vek anga hi Anthurium report nan ka mang do ni Anthurium report nan han thil rang hi van theya vai hoina an han ang zong zong kan mang ve thei lawa amai ro chu ma ni na Siamchawp thil hi man tang kai thiam hi tha ka te na bangin pangpar ngai no te tu ngai na tu te tan sum seng lawa mani a pangpar kan en kol ve thei nan ti in thanem ngai thu lai bo ka ron da le a mani a khanin phoi man tang kai dan ka ron soi to a phoi manga ka Anthurium ve te po so kan kai tuam to a tha to em ani chuan he tu na hianin far na sin lo chi ang na phek chi ang kha thitla ta tar tol tu ka chu akor ka hi ka khan chepa hi akor kha tha em to ni chuan hi hian lei kha ti thol lenga kan chat angin hei orchid ang type Nauban ang type ani Anthurium chu tui hu lu tuk kha an ngei bik lawa an zung te khan chu wang chuan a thol leng tur ang theng bera siam kha angai awangin hian ka han chepa han chep soma akor ang man kha chu ka du bik lawa thei ang noin noi le tu po ha ka du chuang lawa chan chu ko kupit le phoi te kala mix le don thawa ti khan lo en ula ka ti dan dik tak karon thil le chu ni chuma thil re rang chu kan nge kan tha kan ti ang te nge thil zong kha lei ve ki chu aboi thla ka ti thin kha he na ba na de po mos te kan na thina thing sam kan ti ang mai khamo kha tangkaya chu wang chuan hengte po ka pai lawa ka tel ve ka ni chu thing sam hi orchid ho Nauban te han nge em a bana thing moya te an ton beta dikhan moi tak takin an par theya henga hian npk khom ve ka ni chu wang chuan lei thalu tuk kha an ngai bik lo thina chu wang chuan atok lekin lei tha ape chua ka heng det u tho hian tha em ani chu wang chuan in hengte po hi ka han mang tangkai do na kan in le avela thil te kan pan tangkai thiam hian sum safe na zel ani a chawang chuan he entil nan bo ron da thin na chan po hi mo le vek don chuan in kan seng thin lo kan lo nga phe chuan in he phoi te po kan nei wang kan mangani meita a lei turang chuan leina po kan nei seng lawa he te po le ngai lawin kan in bulami thing tang ro mi thing tlu ro cheme me moi ral ni me to khatian kan han mang tang kai le don ani a yang khanin na thel te po in upanga in sat somanga tikhan aman thei ve kan ni chu mo dei tha tan hian chuwang chuan in tau del kha angai ve ni chu pangpar ngai na tu te chuan sum hek zia po kan shet kha chuwang chuan hek lo the ang bera kan che thiam the ngai ka tia voin po ti pa in he tian karon da ve le lu kan ni a ti hian pine bark hi far chikhat pine ang tho khanya ma sengin an lo na chu akhon ve ang tel khan cha ve lo ni chu mo hei far thawani asengin pine bark kan ti ang tak hi chu hei nol far ung mo nol far an siam na far na sin te zum sil sel hawang hi ni ta khatyang tak kha chu kan mu pha ka an om ve lem lawa chuan kan ban phak ang kha tian ka ron mang ve le me don ni a chuan ti hianin galo chep zota kalak ang chu chuan Anthurium kan report don ni chuanin perlite kha kan mix sanga chuan a that me ni demu kan han chep som veka thing na a thing kor tini no thing kor far kung kher in holo ni po in thing hong ang po hi a traffic an ti a thin khan chuan mo he perlite kha ka han pol do na perlite ka pol zo khanin kokopit le phoi ang kha mix le han ka report do ni chu mo chuwang chuan ka report dan po sangin Anthurium te po ka enkol thina ka enkol dan in ang vek lo thina te le kan pola thina kan pol lawa poli sengin kan enkol dan ang kha azungina an mamo an ngei turang thaber khan kan enkol me do ni a chuwang chuan hi do chuan Nauban a po man tak vek Nauban ngai na to te tan po Nauban hi kan nei to lem lo wang hianin Anthurium kan report don ni do na chuan mo ti hian kan upthi sa phoi le kokopit mix kha ka han pol le a chuan perlite ka han cho pol le a ten khan kan mix anga a thave tok ve dura ka ngaya Anthurium hi an sensitive lu tok lem lawa ama ero chu zungan toi to chuan an thi ve du em thawa
chuwang chuan zung thawl leng an thawk that theihna kha pawimawh em em ani tui kal tlang zung na tur ang tho khamo tui pom rei lo tur kha angaia perlite kan tel chan pawh tui remain tui tang mo pota tang ho kha lo hip tu tan khan perlite kha tangkaia chuwang chuanin perlite hi kan tel thin ani ti te kan soi te langa chuwang chuanin perlite hi le tha ni hran lo chu te pawh chu kan hriat a tan chu ai chuan hemi thingkawr ro far kung ro hi a tha dawn em em chuanin Leitha kan pek hianin Anthurium hi duh thu sama chuan a zung te an kang ve theia chuwang chuan a chung lam atanga tlem te a bus kha a tha zawk e an ti a chuwang chuan lekina ar ek dip bro te pawh anei chuan an pe a an ngei em em a nekina keini pawh hetia kan han report a zung ten kai tam hun a chung lama te ar ek phut ro mo phuai ne in pol to tha tak tak te kha kan pe ve lenga te khan anon par ve le me don ni chu tang han di ap te pawh tuna hi chuan ka pol hri lawa ama sa a ka report khanin ka pola tuna ero hi chuanin ka pol to hri don lawa ro an la sur huk thina wang hian a zung hi an kang du em em a chuwang chuan film khuranga ya tun tuma hi chuanin ka pe don hri lo ni chu di ap pawh khamo nakina a chung lama du le ka bus ka penga di ap te pawh mu man nya voi khata ral ngal lawa a chung han thol thet te pawh kha poilo kha ka ti a chuwang chuan tuna hri hi chuan ka mix lo ni chuma soil mix a khan ka pol ngal lawa tiang khanin kan han report anga hi mani pot ka cha kha 6 inch bial ani a sanjong 8 inch ani a Anthurium te an ding et thina chuwang chuan nakina alo len huna put lian a sona ti in pot te a ka han da phot ta ni hi chuan min ti hlim ve ni chuan Anthurium hi mo fura pawh hian an par renga an hna te hi house plant che khat an ni ka tia chuwang chuanin ka ngaina em em Anthurium hi ka nei lo ang hi chu ka la label ve zel boka chuan ti hianin kan han pot anga zo ani mei don ani chuan voina tan kan video chu kan lo duh tok ve le don putanga mani in Leitha hi awesome te in pangparina amil tur ang hi chu ein Siamchawp thei ve mei zel ani dikha ka lo hril fia pa du chuin a practicalin karon ti ve le ni chu video min lo ngai thut sak tu te zong sok chunga thar lam tu soi chungin in zawain ang tha mut tui bye bye le vek phot ule ka video te min lo like saka min lo share saka min lo subscribe pa min lo share sak thina wangin in zawai chunga tharin lam thu ka soi le bokani bye bye le vek phot ule